Real bo chung chang hi video kasiam to a tun tuma chuan hemi acute pancreatitis anti mai anadeu thut angchi chung chang e soila real bo na anti pancreatitis ti hianin chini acute le chronic anti hi oma chronic chu benbon ang hi ne ya luna kan soitur acute thi chu lona deu thut angchi le anat chung po re lo ti ang hi ani a chuan real bo hi inches rukvela se ani a hemi kan pumpui hnung a hian a oma hemi kan real te chunga hian a oma chuanin real bo na le vung kan ti hi pancreatitis hian ani a mizo tu jenga po hian tun la ya tam ang ren khop maya chuan real bo hi kan taksata hian tangkai na tam tak ani ya hemi kan real bo hian hemi chopai toi pui tu enzyme tam tak ti chuaka hemi amylase te lipase le trypsin te ti chuaka chuan he ba ka hian hormone poimo tak mai insulin te chuaka he wang hianin kan blood sugar level hei hi avong boka chuan glucagon le somatostatin te ati chuaka hemi real bo atanga tuinang chuak te hian hemi chopai to pui ba ka hemi pumpui tanga thur in siam te hemi real te alut te yang te kha alop ti dal thin pokani chuan mi hring pa nga ya thresel pa nga ya chuan real bo atanga hemi chopai to pui tu tuinang te hi reala ti chhuah tur le reala achakna chuak tur ani a chuan reala chhuah ma a real bo chung ve ka a chhuah a hemi real bo a chakna ti chhuah a omin real bo a khoya real bo natna pancreatitis kan tiang ni alo om te thina tiang chuan chu tiang bokin hemi kan real bo a insulin siam chuak tu timur a oma hi islets of Langerhans an ti a hemi hi a chiata insulin ati chuak thelo chuan zun thlum natna te po lo om thin bok ani chuan real bo natna chuan acute kan ti ber kha a om chan ber chu hemi mi ta lung te om hi ani a mi ta lung te om ba ka hian zu in na sa te a om du poka e ba ka thisena thau chia pakhat hemi triglyceride level sang etianga tiana om du boka chuan he ba ka hianin damdoi then khat hemi abik takin antibiotic ena satwang te le chemotherapy wang ta pon real bo na tiang ka om theya in thisena calcium level sang wang te om theya chuan hemi real bo ti nat pal in hliam pal wang khan om theya chuan real bo kan sar wang te in thla chhon te po ani ve the bok ani chuan he ba ka hianin infection nat na hrik wang te in virus sabik takin hemi biang bo thlen tu mam an ti mai wang te le sentut hemi nat na wang te pon real bo na le vu kan tiang kha om ve the bok ani chuanin alan chhu dan te han soila pum hi lo na vak thin ani mi pumpui chun lampanga hian thena chuan dinglam ate po ni ang khami pumplo da vak kha then kata chuanin heta nung zanga ti hianin ana chuak thina in pum vel le hemi thin zone vel te han khoi hlek po hianin ana a te kata chuan na em thina e ba ka hianin khosik sang te po kha a om theya in marphu te po alo rang theya in luak chuak le luak a om theya in pum nuam lo ko tiang te po kha a om ve thei ani chuanin real bo natna pancreatitis acute pancreatitis nei thei din hunna ding nge nei hla oma ding te a risk factor te meng o zu in mi te le mesial zona sa te chuan thau lu tuk te in zun thlum natna nei te khatiang tin chung ko na ya katiang real bo na nei te katiang te kha nei katiang ate kha nin chance nei na kha chance nei thena chance kha om atam bi kani chuan real bo hi enkol mu mal lo chuan enkol lo chuan kal chiat na kidney failure tian te kha thlen theya chuan thok har sat na mi SpO2 niam kan ti te thlen thei chuan natna engemaw infection natna te po kha natna hrik tiang te po kha a om theya tin zun thlum natna te po kha a om theya
chuan cancer te pawh kha a thlen thei ni chuan en tin nge ril bawh na chu kan hriat theiang chena khanin anat chhu dan anat dalan chhu dan te pawh kan soi to a chuan te sa chuanin pancreatic enzyme amylase le lipase hemi test hian a hriat theia eba ka yanin CT scan ti te MRI ti te chu tiang te pawh kha angai ve thei boka ultrasound tu te pawh amylase hi a normal level hi 23 to 85 unit per liter ani a lipase hi 0 atanga 180 unit per liter ani a acute pancreatitis a chuan hemi amylase le lipase level hi asang vak thina ale thum te po in asang thina ale thum vel te a san to khan chunin acute pancreatitis kha ani e tin arin thea a diagnosis thei pokani chuan a treatment a hian chuani treatment a hianin atlang pui thuin acute pancreatitis chu damdo in a enkol an ngai tlang puya chuwangin arang thengber damdo in kalpui angaya hemi acute pancreatitis hiang mi tuiril tlak chamna tuiril hlona thlen thei wangin drip te pawh khai angai thina chuan chaw engma ei tir lawa drip khai ti chachar te kha angai thin ani chuan na chhawna pek bat te pawh angaya in anat em wang hian na chhawna pa ngai diaphragm ang tiang te amum te hian na chhaw lo fo thina hi wang hianin na chhawna chak tramadol te le pentazocine ang chi ka tianga chak te pawh kha pek angai fo thina in hemi malnutrition taksama motlak chamna om thina wangin kami drip a khan 5% ani mo DNS ani mo RL mo katia khanin multivitamin te pawh khanin tamtel thin ani heba ka hianin oxygen khai te pawh ngai thin bok ani chuan ni chana aom chan te kan soi to a aom chan kha enkol la pui mo boka zu wanga omani chuanin kami zu tha emo thin enkol te tel te pawh kha angai theya tin kha ba ka khanin CBC te blood sugar level te liver function test te chuan electrolyte test te yang te kha test sang kha ti tel ve te angai thin bokani chuan ni chena soi tong khanin infection wangani chuanin antibiotic pek te pawh kha angai thei boka tin triglyceride level sang wangin om thei kan ti boka triglyceride level a san chuan ti niam hemi chung chang video ta pawh ka siam to ka en thenga calcium level sang te tin virus wang te ni te om chana zir kha en kol na te pawh kha ani ve tila tin kai toy mela a tho ome tin real bo natna acute ani mo chronic mo heng ta te hian ei tur thabi te om ve thina yan ai eng te he tha a chuan se lampang chi hi a thadeu vek maya real bo natna nei tan chuan purun var te pawh tha a chuan thlai na hring te hi thadeu vek boka thlai na hringa hianin music lum te broccoli te spinach te hi tha a sunlu hi tha boka chuanin grape te chuan doi kan ti mai yogurt te eba ka hianin kolbara te hi tha a chuan sangha ei hi tha bokani ole khang kha acute pancreatitis real bo na thut chungchang kan soi thei tlem chu ni te se